technical khawvela kan lo lom le eveka cheu tun chama chuan kumsang ni som pakwa ati chua Japanese film hunam mai My Girlfriend is a Serial Killer ti chu kan clear hole donani tlangwala no pangtak etsuko kurosuwa chu depression ane awangin apartment lo a chuan atom de uchot thina college a inzia lu hlei theilo awangin anun chuan omzia anei to lo ni mai hian a hria a achung te tu ma chuan anron ngai sak ngai hek lawani a room chu ahnokin bolhlo atam em rungot maya calendar hlui deu to chu banga chuan intar chawin na atholawa wangin ni engemaw zat chu engma a emu mal to lawa tui intur tak ngial po anei lo ba ka a light po chu a eng thei to lawani nikhat chu a in ngai twara ura nuwa inti hlum mai chu atum ta a kong shen chu a ngonga vetin banga selfa chuan a thlunga ma se inti hlum atum na po chu lo chamle in self rontla chuan adela ni khoshelawa rewak lawa omnu chuan bang onga changa light ron lut chuan aron chuna banga changa self rontla chuan onglian vak lo alo siamani chuta bang ong chu a han bi chin mai maya abei seilo dewin a chen om chi a chuan nula mel thale du om deuh hi alo om reng ti chu a mu chuak ta a chu nula ming chu rio mi ai chi ani chuminia chang chuan korosuan ni tin abi thlata thina a inche dana chang chuan college zirlai ani ti chu a hrethiam maya klo tu anei ngai lawa wang chuan thian anei bik lawani chu a ringtani tlai khat chu a in thlak mek laya are tak da ya wangin akong khar po na chang chuan a thom ngai thlak tumin a chang renga are tak vung awangin mel thun lu na chang te chuan a bi chin ta vela ma se nula pakhat harukoi chuan ron mu in kuruswa chu a phuchiang hlea harukoi chu awunau pa kuruswa apartment noya cheng ron ngai ventura ron kal chuania akong khar akik wak nuwa po chana adon mai lawa wangin a e tu ron ken sak chu dorna pa chuan khain akal san le tani chu vele kuruswa chuan e tur chu ruin a e ta bor maya ni engemaw zat mom som mai arin nuwa e tur tak a ile na masaber ni bok nen a hap hloi ani ber mai athil ti chu a chen om nula mia chi chuan alo mureng ti a hria chuan a thong chiang lia an pani chuan in me hria tirna te nein mia chi chuan a apartment a thil eidun puya kurusuwa chu asoma a eitur siam tui tak a eizoa a ruma a let le chuan a hlim veng hlea a chan chu mia chi chuan nidanga po thil eidun zel arot wangani a chen omnula bi thlapa areng chung chuan kuroswa chu thil ei turin mia chi ruma chuan akalta faumaya ma se ni khat chu aril ro alo ngai tu ara ura uchin chu soi chuakin mia chi chu ani anglu zarlutuk akom du chan chu azota topa chuta mia chi chuan thil dang zong ain in potlang taka an om ngal thei chulom omati thule poimo ati ber thu in a changa chu athu soi chuan kuroswa chu a ne tak zetani ti chuan aruma alet vele mia chi a en thlak thin na bang ong chu a ping tangala ma se rewak lo nuwa thoma hria ta wangin ala son le ngal mia chi chuan raincoat langtlang thei ang hi a ha a akuta chuan box cutter a hum boka arwal chuan mi pa pakhat hi hruai hotel bokin nunglama tangin mia chi chu ako a ma se mia chi chuan a martial art thiam na manga lo beilet ngalin rong takin chu pa chu a that tamaya a tha zo nu chuan rap om deuh hian ala nui zui le ngal kurosua thong lutuk chuan bang chu khong palin lelama le khabu in tiang chu ati tlupala chu chuan bang ong chu hlia in engma a mu thei talavani athil mu chu atak takani le ni lo shil hai taka ngai tu azui mol lai chuan tu te emo hian building kota chuan vendang lam deuh hi anron pa ka chuta tang chuan box an la chuak nual bokani chuti lain mia chi chuan kurosua kong khar chu aron kik thuta a mel chu apa ngain poisoi mel apulo hle a itur siam chu abel choparon kengin kurosua ina chuan an eidun theile theilo aron zota kurosua po chuan ril runuam vaklo chungin alo lu tir ve mai boka dinaran elai chuan mia chi in kurosua nena an intong chulom omati thuwa soya
mi pa ngaih ani le ni lo in zota alo in si thin na chu kurasuwa chuan a thlak sak ni in a soibok ani dinaran eizo a mia chi chua nu chuan kurasuwa chuan mol mangin le khabu chu anor son thei hlawa mia chi room vel failu tuka mu chuan a hmaluka athil mu chu angai tu na mai ni in angai thei ta ni chuti lai chuan me che o in mia chi amang tha thom chu kurasuwa chuan alo shefu a chu vele tunge ani hria tumin akong khar chu zawak lawa hongin abi de a chuta nupakhat thotak mel zet mai rena en meji chu amuta a chunu chuan ama bi thlatu kurasuwa chu amu thei thu shilin ami hriat ngai me alovin a hming nge ya a ko thea wang chuan kurasuwa chuan makati hleni atu ka chuan mia chi nen an in mule a mia chi chuan kurasuwa apartment a zanria edun le chu a rotani chu chuan kurasuwa chu a room defy turin phurna apeveta a athom no asuk mol lai te chuan ama zana athil mu bok chu angai to ale china ma se thil tak ani chu aring theilovani zana chuan bati chi in alo in buat sei meka chuta thom dang dai tak chu shele in a han bi nak chuan mia chi chuan mi pata tu nei pakhat alo that mek chu a mule ta a thi nuwa arap om deuh bokin anui le ani kurasuwa chuan angai tu na mai ani lo ti a chian ta ka chuan hlawin a au chuak ta wak maya mia chi chuan va bi ngalin kurasuwa hlau lutuk chu atlan chuak ngala mia chi chuan a chem te la hum ran chung chuan a zui ta zel kurasuwa chu kangmei a chua pala tlan chiat na tur step an siama tang chuan building chung bera alona mia chi chuan a chem te nen tin ran chungin tualthattu ani ti chu a hriat na a reito lo azota chuta kurasuwan a hriat dai do thuwa a chan chuan mia chi chuan makati hle a tualthattu ani ti shereng chunga abula thila le du te chu makati hle ani chuta a chan a hanzo chuan kurasuwa chuan a hma a inti hlumalo tumto thu soin mia chi chu bango nga a mu ni atanga a hmangai ngal thu soya chu inti hlum tum ai chuan thil nuam zok ani thu soibok chumi nu chuan thing thinokin mia chi thatur chuan a in petop to a mia chi chuan tha tumin a ngonga tin zet ma se kurasuwan lau thong mel po apumya alo chu makati hle a chuti laya kurasuwa rilruwa om chu hrechakin azota a chuta kurasuwa chuan me chi chu adei chak thu in a chang tanol maya maktak mayin mia chi po chuan lo pomin kurasuwa moya thisen kai atlan chiat nalama a inti hliam na thisen chu alia saka chu kurasuwa chuan remchanga ala in mia chi chu fo atuma ma se mia chi chuan lo dangin alo hun lo thule an in ki sani chuan atha angai tur thua shilboka ma se labi thachun zom le zel turin a shil thungani atu ka chuan kurasuwan a apartment noya khosa Kawasaki chu a unau nu harukai nena an in belai hi amua Kawasaki chuan a zote chu lo zut hliawin aduat mel hle mia chi nena a room athilan elai chuan mia chi chuan a room chu a han bi ve china a ko zim ngai tu a rin ai taka a mu zau thei chu makati hle kurasuwan mia chi chu adu thu shilin atana bial pathazok ani theinan na azon tur thuatiama tichuan a intiam angein convenience store a na a muthwai bokani box cutter a mana piangin mia chi twal thalai chu a mithla a alang thina ma se chu chuan adu na chu ati ne pha chuang haulo thung nikhatsu mia chi in a hrai chuaka ma se kurasuwan an inde do nemo ati lain mia chi chuan akalna university ya microwave akentir du wanglek hi aloni a atira chuan milho tling tak kara chu nuam ti lo viau ma se mia chin ama lo du ve tu te dena abial pa ani thua soya wang chuan kurasuwa chu a hlim hle a in rin tok pha ta sot bokani lunch an edun lain kurasuwan mia chi nena chuan atan mi pachale rin tlak zok ani theinan kumkhat nuwa entrance exam ti non le atum thua soya atel lawa hring nun man chu azuam lo thu soibokin mia chi ro chuan makati hle a
Tangwal pa ngai takin ani ang tualtha mang topsan mai po tum shan lo tana mi pachazok ni atum mai chu makati hle ani. Lunch an ezua an chuak dun vel te chu kuru suwa chuan nuwa mati hle a. Mase thok le khata bia chi chuan atwal tha kor chu hale thutin meche pakhat chu aman beta athat le ta mia mai. Chutiak chuan inde ta an chua duna piangin mia chi chuan mi athat mia mai thina. Kuru suwa chuan ngaya nei a har sathle. Mia chi chu tumbik po nei lawa arem chang that mia mai thin ani le ni lawa zota. Ma se mia chi chuan ani lo thu le rules ani ve thu suin minun rong deuh dele an veng chunga thil sual ti thin te atum deuh ber thin thu chu asoya. Chu chuan kuru suwa mi ta chuan dikna ngai na mi anga alantir le lantir lo chu azot leta. Ma se ami tha te chu mi sual an ni emo ni lawemo tual tha chu thil dik ani lawa wangin kuru suwa ril ru chu anuam thei thlo chuang lo. Makati le em mai chu chanchin buwa chuan mi bo chanchin emo tual tha thu lame mo chu engma in ziak ngai be alo chu ani. Klai khat chu Kawasaki an azo te e tur alo pelai chu mu in du amati thu te chu asoi vel luama. Chumi nu chuan mia chi nen pa ka in mu in chocolate le coffee atanga siam ice cream in ngai zong ten an eidun thin ang chu ape a. Chutianga ama nena in share tur thil arun ken saka wang chuan mia chi chu alom tak zetani. Kuru suwan na an eveta ka chuan anun po in ma ason vezela. A apartment a light chu eng thei to in ama pual liawin phone thar an eve thei ta boka a hlim hle ani. Nikhat chu dora na athola in harukoi chu snacks le turin dora chuan avakala. Kuru suwa chuan amma a unau pa e tur alo ruk saka wanga a in thiam lo em awangin harukoi e tur le man chu amma in alo pek sak nge ni. Zana ina a ho chuan bangonga mia chi le khalo nu chia chu a mua. Mia chi chuan kuru suwa chu zandar soma a apartment alo nge turin acha ani. Zandar som aron rik chuan kuru suwa chuan phur de umai hian mia chi chu abi thale ta a. Chuta abei selo lutukin a apartment noya khosa Kawasaki chu mia chi in alo phuar hlom reng hi a mu chuan a thong hle. Mia chi chu awin thatlo turin angen loma. Ma se mia chi chuan athu soi chungai poimo lovin mi ten atho man hriat lo nan beng cheng lo turin a hril zoka. Ti chuan Kawasaki chu rong takin a thatle ta mia mayani. Azo vele arena I chu atim tenen tual tha na nu matify turin an ron lang le ngala. Chu tu ma in mia chi an man chwa theilo na chanani. Kuru suwa chu mia chi apartment a chuan va phei ve ngalin. Reinai chu engwanga mia chi tual tha tir nge ani azota. Chuta Reinai chuan mia chi chu tual tha thiam tak ani mai baka a chet rang bok thua soya. Ma se miswal tam tak an omlaya Kawasaki a kher atha ringot na chan chu kuru suwa chuan a hrithiam lo hle. Chu wangin Reinai in kuru suwa chu Kawasaki apartment a chuan a hruaya. Kuru suwa rin ang alo ni haulo. Kawasaki a chu poisoi lo mel de usi in ran cha chunga chuan anun rong em mai hi alo ni a. Azo te char tharapiang chu bo ma khung khomin na sat takin angai sa thinani. Kuru suwan Reinai chu mia chi omna azo chuan Reinai chuan mia chi chu tuala tha zo vele a aril tram thin thu suin thil ei turin a chhuak ani arin thu in a changa. Athil mu awanga kuru suwa thong lutuk chu Reinai chuan makati a chan chu mia chi ni na dik tak reng chunga ngai zong ani awangin chutiang thil chu ngaya ane iwat angai don ani. Atung zinga chuan kuru suwa kongkhar chu mia chi in aron kika kuru suwa chuan a hon sak du lo. Ma se mia chi chu tukvera changin alu thei ta thowa kuru suwan anum samlo thu soya amut san le dai nu po chuan mia chi chu vamu ve in kuru suwa chu awakwa than maya chu vele kuru suwa chuan aril ruti boy em tu chu soi chhuakin tual tha chu thil dikani lo thu le dan phal lo thilani thu a hril ta top maya. Mia chi chuan tunge thi anga tunge damang ti a chuan danin ti thei an nei lo thu le dan chu a in thlak reng thin thu in a changa. Dan phal le phal lo ti vel om tak lo thu a soi chuan
kurasua chuan tualthattu ra adu lo wang ani thu chu apom ta a chu chuan mia chi chu ati thin rimin lungoi lo dewin a chuak taw ta daya nima sela kurasua thung chuan engthil po thleng don ma se mia chi adu na chu ane pha chuang lo thung ani nikhat chu haruko in kurasua te building chu aron tlo le a unau pa chanchin a hriat lo rei deuh to awanga a thlaphang chuan kurasua chu engemotala hriat lo azota kurasua chuan a hriat lo thu changa kalson maya tum chuan an in belai thik mel dewa lo en reng tu amazona mia chi lo ding reng chu mu in a phuzoka abial pa lo betu chu tunge ani azo chuan harukoi chuan kawasaki a unau nu ani thu soin nuisang chungin mia chi chu abia a chu vele mia chi chuan a apartment atanga lo ngak ri tura som vele in urasua chuan mia chi in harukoi chu tha atumani aringa chuan lamsiama harukoi chu hotir da in a unau pa chanchin a hriat vele a hril ngal tur thuat yam bokani dinaran eilain kurasuan mia chi ne na chuan harukoi chu a unau pa nga eventura aron let le arin thule thudik tak a hriat chwa maya lo thu chu a soi chwaka ma se mia chi chuan nu chui tur omlo khopa cha a an tu ma an ti fai thu soin lungai lo turin kurasua chu ashila chubaka ama in dana in siam ve thawa wangin harukoi chu a tha lo tur thuat yam bokani ni engemozan nuwa haruko in kurasua chu a unau pa chungchang soi turin in mu puya asoma kurasua chuan a mudon nge don lo ngai tu a konga akal nak lai chuan Reinai team ten kidnapin avenduma chuan an hruailu thuta chuta Reina in kurasua chu mia chi tan mi pa thatak ni tura shilin chu athil ti thataka pompui ve mai chu ani a ani lo chuan tangkai na nation lo thu sei bokin anda that ve mai ngai tur thu shilani darka ri vak lo nuwa kurasua chu harukoi nen chuan an inmu a harukoi chuan angaya thato lo hle thu soin a unau pa apartment ha chuan ama chawa akal ngam lawa wangin kurasua chu lupui turin asoma kurasua chuan nial du viau ma se rin lel oma a ompal a lawa wangin in nei tu pa ho chuan an luta a chung an lu chi a chu kurasua chuan lo thon na tur chan anei lo a chan chu reinai le atim te chuan an lo ti fai ne ngang maya a zo te ngai sak na man ruwa zong po chu lo da bo vekin rumpa ngai tak ang main an chua saka chu mai ba ka chol manga azin anga alan theinan thlona ticket a book na receipt te chu alo om thlap mai bok harukoi po chu a unau pa chungchanga chuan thlaphan na anei to lawa kurasua chu apuina awanga lom thu shilin kurasua po chuan amamo hona pianga a go thei thu shil ve boka ma se harukoi chuan abial nu mia chi ti thin rim chu adu lo thu ena changani chu vele kurasua po in mia chi chu abial nu ni ma se ada hre chiang tok lo hle ti chu apoma an mi zia in an lo ba ka a thik lo tur lam po chu alo ngai tu alo thu soin ama top chu adu ve em ringot mai ni in nui sang hian soya chuta thlaphan na tur anei to lo ti sia a lim dewa a holai chuan mia chi chu mi papakhat alo tha to zinga mi ta tu nei ang chia nei na alo ko vel chu amua mia chi po chuan a nar shan lo ti chu a mu bokani ti chuan dinaran edun lain kurasuan mi padang de na mia chi a mu dun thu chu soi chuakin in soi fia turin atia mase mia chi po chuan kurasua chu harukoi ne na an chuak dun ti a hriat vek thu soin a thin rim le a chu vele kurasua chuan mia chi chu man chu ani alo hlo puya wangle a hlim na tur adu wang chawa harukoi chu in mu puya ni thu soin abial nu lung oi lo hliam tumin anung lama tang chuan akwa tlata kis atum le lai tak chuan mia chi chuan a hun lo thu boka chang le in an in kis ani chuan a tha ngal dur thu in a vau le ani chumit lai chuan mia chi chu an khogeng member te tombu ka vakalin mi thattura an na offer nol tuma vakal chu ani a chu thu chuan geng leader chu atilom vaklawa an member pakhat thattu ani ti an hria thule aril ru athak lawani chuan kurasua an tha tur thu in a vau zuyani atuka chuan mia chi in kurasua naban hun ngakin aron chwa vele an horwala
achan chu gang member ten kidnapa an tha maya lo wangani inan thlen chuan pona harukoi lo ding reng chuan hua leng lu tura som zuin harukoi chuan a unau pa thailena jin khothong mek nena changa a lekha don te chu a hmu tir ve a chu rei nai thil ti vekani ti chu an shekarani thogle khata harukoi chu ni khoshelawa om thutin mia chi chuan atwal tha kor alo in bel fil le mandir to boka harukoi in tura chuan budi hilna dam doi alo telani ma se tha atum lai tak chuan kurosuan alo dang wata akal thui ma thu asoi chuan mia chi chuan ama in rules asiam thule adu ani chuan harukoi aya ama zok chu atha thei thu asoi tamaya ma se kurusua chuan a theilo tur thu soin mia chi chuan a thei thu in a chang le a nima sela engma tilovin a chuak le ta dayani rewak lo nuwa harukoi chu aron har chuak le a chu vele kurusua chu adu thu shilin atana a thattok le thattok lo te chu azota a chai kwal vel lai tak chuan rei nai le atim te chu anron lang thuta harukoi ruang mu bin be se aron kal an lo ni chu vele harukoi chu zakta ke na chuak ngala chuta reina in kurasua ne na chuan thatura ati mia chin a thala voi khatna ani thua soya mia chi nen chuan an inzom thei tak tak lo tur thu soin aril ru ti boy sak to lo turin a shilani nikhat chu mia chi le renai te chu an in hmuwa mia chi chuan harukoi a tha le tak lo wang chuan ngai dam dilin renai thung chuan tunge thi anga tunge damang ti chu ama mia chi thu ani thu soin ain ngai to boy chan ani ro chuan atwal tha na chu a fil fai thelo tur thu shila tin amitha ruang aron then fai thei to lo tur thu shil bokani chuti lain kurosuwa chu harukoi nen cafe an in mule a harukoin kurosuwa nena chuan alaka aril ruput chu atak takani thu shilin kurosuwa thung chuan a unau pa chungchanga puimai chawani thule engril rudang ma alaka chuan apud lo thu ina changa nima sela harukoi chu ala beidong du chuang lo kurosuwan mi chi nena an in mil lo zia alo soi zeu to chu a sherenga chu soi chuakin mi chi chuan a hruai kwal vel mai nia angai thu a soi boka engtika ama atan mi chi chu a in thlak lo tur thu soi bokin akal ma in kurosuwa nena chuan atuka kafenga ya bok chuan alo nga tur thu a shil zui shama athu soi chu ngun takalo ngai tu aturle transpeve sham turin angenani a ho ko nga chuan vendum bok chu abula ronding le in reinai ni le tura alo nga ya ma se bi gang member zok an lo ni antom buk bara chuan shroin kurosuwa chu antana thok tura mi chi ril ru min sak turin anwawa chuta kurosuwan adu lo thua soi chuan alei tana vole in mia chi thil ti chu police ne na report ta an vo zui boka ma se thatlovin an chwale ta riani mia chi in kurosuwa maya hliam a murwal chuan bi gang member te chu tha chi mi vek atum ngala ma se kurosuwa chuan lo dangin mia chi in mi a tha le don ai chuan geng ho ko ta thi po a thlan jok thu a soi ta mi amaya chuta mia chi chuan tual tha mangani thu chu soinon le in mi atha lo reilo tuk chuan she omati thu le tual tha chu topsan maya tum lo thu thin rim takena soya ma se kurosuwa chuan harukoi po atha lo thu soin adu ani phot chuan a in thlak thei thu ashila a mangai zia a shil zui bok nima sela mia chi chuan kurosuwan a she thiam tak tak lo ni in angaya ani na ang chuan apom theilo nia angai thu soi bokin an pani chuan an limdun reng thei arin lo thua soya ti chuan bang ong po chu ping tura shilin mitui nen ril runa takin a chwa santani chumini chuan kurosuwa na thona a renai chu avain lana eng molein mia chi in thil ti faina man ruwa tam tham tak le tura ati thu chu kurosuwa ashila ma se kurosuwa chuan tual tha chu alapom thei chuang lova nima sela adu emodu lawemo renai chuan mia chi nen chuan tu ma ti chha theilo inzom na chak tak an nei thua soyani chumi zan chuan kurosuwan thom ring tak ashat le awangin mia chi room chu abi thlale ta a chuta chuan mi pakhat a that le ti chu mu in chumi ro chuan nui lovin a trap ta thunga
Chu wangin kurosuan chumizan chuan mia chi in atha du tak that lovin geng hovin thatura an tia wanga thatani aring takhala ama an lo vau to na kha hrechuak zokin a apartment atang chuan atlan chuak ta thuta haru koi chu kolin a mu theilo thu chu a hril zui boka mia chi chuan ama chu mamo lovin in thlak ngai don lo po ne ma se ama kurosuwa jok chuan mia chi chu amamo in a hmangai hle ti chu a hriani kurosuwa chu geng ho tombu ka chuan vakalin mia chi chu mi tha tir to lo turin angena ma se a thu soi chu enga ama an lo ngai lawa wangin kurosuwa chuan a chem taken chuan beatuma ma se geng ho rual om khom chu atan chuan ne rual an nilo kurosuwa chu an khoiron ta shep maya an leader chuan chemte nen a ngonga tinin chu mia chi in alotin to dan chia ania thogle khata alai churun thim thutin anesthetic gas chu tu emo hian aron vomluta geng member zong ni khoshelova an omnu chuan mia chi chu atwal tha kornen aron langta a chu muna kurosuwa a mulol mai chu a thong chiang hle a hliam torte a mu nuwa phei chuan a thin rim zwal hle a chem ken mai ba ka kurosuwa chemte chula in miswal ho be nan chuan a mangta a ama chau po in geng member ho chu a that ne so hle an leader ber chuan mia chi chem taken chu ati tlak sak thei nge ya ma se ani po chu ol sam takin mia chi chuan a that vele tangal chumi nu chuan kurosuwa chu kai thowin thutlenga chuan na thutira a apartmenta amitha po chu bi geng member thawani thu soin atha zoa anu ilo chane ro engemota ga wanga lim omati lo wang chawani thu soya tual tha ero simatum pha chuang lovani chumi nu chuan kurosuan mia chi chu ani na anga a hmangai thu shilin mia chi po chuan adu tak zet thu a shilet ve boka atopa a voi khat nan an info ve tangenge a ma se mia chi in kurosuwa chu apuma tak avita sia mai nui burvur chungin ami ngai nat em tha achak thin thu soya miswal tha anen chuan anom dan a in an lo zia a hria to thu soi zuin kurosuwa po chuan lom omati thu soin anui suka ni khoshelova atluk rai pa chuan mia chi in a hmangai thu a shil chu a hre thei roya ani po in a hmangai thu shil letin ni khoshelovin aum zui tani ni engemo zat aliam le hnu chuan mia chi chu a suitcase kengin reinai nen chuan an in hmu'a a hnung lama chuan kurosuwa chuan tiang hol chungin alo zui ve bok mia chi in reinai chu atim tenen kurosuwa room an ti fai thele theilowa zota reinai chuan an lo ti fai tur thuwa changin akal san ma in kurosuwa nena chuan mia chi nen chuan cheng dun to don po ni se a en thlato alo tur ti na ani lo thu chu a hril zewa akal san tani mia chi in kurosuwa nena chuan mi a tha to don lo thu suin engtik nia emo ama chu ala tha mai thei thu fiam thu in a soizuya chu vele kurosuwa po chuan lom takalo pomin a engkim mai chu ata vekani thule a tha tura a in pe reng thu shila chu vele mia chi chuan an ming pumpo an la in hriat sak ton mi alo ti chu hre chuak thutin in mel hria tirna te chu an nei thale ta a nun thar ne na bultan thar le chu an tum ta ni